Hei vawiin chu thlam bul be hlawi hmun ka thlo dawn a ka nauten ser huan ser hmun khilai khian an sam an ri suah suah mai a tichuan hei vawiin ka be hlawi hmun thlawh tur hma bakah hianin laiking tui phum a lo awm a mizo upa te tawngkam ah. Laiking fa nei ang mai fa nei ang mai tih te a laiking fa nei a a fate ngaihsak leh mang si lo tih te kan hre thin a ni ih a tawngkam chiah kha chu a dik tiak chu a ni lo maithei a chutiang lo chhuah chhan te pawh chu thenkhat chuan kan hre lo maithei a tin a tawngkam a hrim hrim pawh kha tunlai thangthar te chuan a tam tak chuan kan hre tawh kher lo maithei a chuvangin. Laiking fa nei ang mai, fa nei ang mai an tih te, a laiking fa nei a an tih te kha chuan fa nei ve si a, ih a enkawlna kawnga ngaihsak leh si lo sawi nan khan an hmang thin a ni. Tichuan tunah hian chumi laiking fa nei awmzia chu laiking in tui a phum atang hian kan sawi fiah dawn a ni, i lo thlir ang aw. Awle khi khi kan huan thlam a ni a serh huan thlam a ni a hetah hianin hetianin ṭin thum hmun velah hian kung sangkhat zanga vel kan phun a then chun puitling tawh a an rah kum hnih kum thum vel chu a rah hi kan hralh tawh a vaiin an rawn khar tawp mai thin a kan lawh buai leh kan buaipui hah ngai lovin. Tikhan a kungin an rawn khar tawp a, tikhan vaiin an lo vek a, a hralh leh a phurh hna zawng zawng a sengkhawm zawng zawng kha vaiin ih an buaipui thin a ni. Hei hi serthlum kung thenkhat a ni a, nikuma rah deuh hlek a, hei a then chu a ro a eng khawp mai a, tin hemi mual thla hi a kung aw a lei hi a lei tak tha a ni lem lo a, thil deuh hlek a, ih a rah nasat avangin a kungin a tuar deuh te pawh a ni mahna la sam loh a ni khaw lampang kha chu. Tlema nau deuh phun khawtlai lampang tlai khaw hnu kan phun tikhian khilai deuhah khianin khimi phenah khian ka nau ten an sam bawk a ni tichuan hei hi ka behlawi hmun thlawhhma bak a ni a chuan china kan sawi ang khan hei laiking tui phum lo awm hlauh mai a khu khu laiking in a tui a lo phum a ni a hei a vung deuh sar mai a a haina pawh tihian laiking hian tui ehh a tui dawnin lei hi an hai khuar ve a ni inhmuh ang hian a vung te pawh tichuan hemi a lei lei hai khuar ah hianin a zu tui ta a a tuia kha a then te chuan an hai vur ve tho a ih ka lo hmuh tawh thin ah pawh amaherawhchu hei hi chu hei hai vur lutuk lem lovin ti hian a kalsan tawp mai a ni tichuan leiah hianin a lo inphum anga nakinah a lo keu ve tawp anga tikhanin a fa neitu a tui neitu ber lai king kha chuan ngaihsak zui tawh lovin anmahni keu keu a rawn keu a anmahni vah vah a rawn vak darh a puitling tur khan. A tui zawh kha chuan a kalsan mai ni awm tak a ni a, chu chu kan Mizo upa te tawngkam ah Laiking fa nei ang mai a fate ngaihsak lo lutuk tih ang chi te, a fate hi a Laiking fa nei a tih ang chi te kha a lo awm ta thin a ni. Tihian a rawn keu ang a, Laiking naute rawn puitlin chhoh dan hi hram deuh mai a ni a, ih. Chhel ngai deuh tur a nia kan ngaihtuah chiang hian mihring te hianin laiking naute ina puitlin an rawn zirna kawng leh eh puitling tura an rawn kawng an rawn zawh hi mihring te tan pawn zir tham niin ka hria tihian kei pawn ka hai chhe lo vang a ih ka hai vur dawn nge dawn lo phei chu ka hre lo a amah pawn a hai vur lo a ngaihtha takin a kalsan a nih hmel a chuvangin tihian kan dah tawp mai thei a. Umm chuan in hriat ve tan thenkhat a hrelo te kan awm takin ih ka rawn ti lang ve zuai a ni hei hi thingtlang ah chuanin hetiang chi hi hmuh tur a awm thin a khatiang te te kha tunlai thangthar tam tak hi chuan kan hre tawh lo a ni hei bawlhhlawh bawlhhlawh hi a hnim rei deuh hlek tawh a umm a lo ria deuh hlek tawh a kan han thlo fai ang a a no sur sur mai dawn a ni. Nakinah a huan ah a serthlum hmun te pawh kan lo cover tur ah ngai ila ih in lo thlir dawn a nia. Laiking tui chungchang leh laiking ina naute a neih chhoh dan a naute ten a fa ten puitlin eh an zir chhoh dan tur kawng kha a hriat ruak mai a khatah khanin. Mihring te hianin zir tur tam tak kan neiin ka hria a, lehkhapu bu pahnih chhuah tawh thawnthu tawi bu ziahna bu pahnih chhuah tawh kan thiannu Tony Lalhmangaihzuali Ralte thu post tukin chu ka hmu a fb lamah thatchhiat chhuan lam avang hianin a dam loh theih tih lampang kha a rawn sawi a. Kha kha pawimawh khawpin ka hria a, hnathawh peih lo vang te hian dam loh te hi thil awm thei deuh mai nia. Chuvangin mihring te hian laiking in no a nei dawn a, a va tui tawp a leiah phum a, ama keu keu in a rawn keu a, a keu a, a laiking no te ten an pui tel miah lo, ngaihsakna tel miah lovin puitlin an rawn zir a, an puitling chu. A ni chek ang a, chhan chu Laiking hmuh tur hmun tin an awm a ni. Puitling lo seng chuanin eh Laiking a kha hmuh tur an awm zui kher lovin a rinawm a. Khatiang kawng an rawn zawh chho chhel a ngaih tur zia te sen te a ih an taksa a puitlin theihna tur atan te an nih tur ang an nih theihna tur atan te a ei tur an rawn dap chhoh dan te kha ih han suang tuah ringawt pawh hian zir tham a awm tlat a ni. Tunlai thangthar that chhe tawh tak te hian zir tur chutah chuan kan ngah hlein ka hria a, then chu kan tuar zo em em a, a then chu a tuar fei tak tak leh chhel tak tak i pachang tak tak hmeichhia pawh kan tam em em rualin tam tak hi chuan he lai king in fa a neih dan leh a faten lo puitlin dan kawngah hian zir tur kan nei chiang hlein a hriat. Awle hei thil report leh lawk a ngai a helai hmun tuna ka lakna camera in a focus na hmun hi laiking tui phumna hmun kha a ni a tichuan hei tunah chuan a lo in vur leh thlap tawh mai a nichina a tui kan hmuh theih reng in vur lo kan tih kha marawh chu thlamah ka han chho zawk a laiking ngei mai chuan ka chhuk leh kha. A lo vur leh tawh lo nia, amah pawh ka hmu hman a, marawh chu ka lo inrin lawk lo vangin camera ka phawrh hman lo va, a tlan chhe hman a tihian a lo hai vur leh thlap mai a, tihian nakinah lei chhung lumah hianin a tui kha lo keu dawn a ni, a lo vur leh thlap tawh a nih hi. Behlawi hmun chu kan lo thlo zo ta a mai an te awm a hei ti hian chuan hei hi badam a ni a badam hei hi laiking tui phumna hmun kha a ni tin kan chhinchhiah a ka la piangin. Enge thlen chin tih kha a lo keu tawh em tih kha kan ngaihven dawn ni ni eng zat ah nge keu tih te nen hei behlawi hmun kha a ni a hma hnim kha fai ta durh mai a phut surh mai a nin sat meuh chuan. No khawp mai. Khu lai khu serthlum hmun a ni bawk a lai pawh hi thlawh zawh hlim a ni. Keimah in ka thlawh a ka nauten ser huan serthlum hmun an sam ve thung a. Ei hmanrua chem kawm a ni a hmun thenkhatah chuan chem kual te an tiin ka hria tin hei aia kawm lo deuh hlek hian maite tih velah te pawh khianin an hmang thin a ni. Tian mai an kan sik anga bai kan chhuang tawh dawn a bai chhuang laiin lo en dawn nia. Hei ti hian mai an kan sik a mai ang sih thar hlim kan bei dawn a ni tui khawp ang maw. A zik a sil a pawi lo va. Tihian khawpui lamah mai an tel lian vak lo to tak vuai sil sela kan ei thin kha sihhlimin thingtlang lamah chuanin kan ei mai thin a ni. Hei changkha zik a ni a changkha hnah mai a han thlak te hian tlem te chu a ti tui ve em em mai a ni tihian mai an baiah kan thlak dawn a ni ti hian. Hei hi hmarcha rah lawh hlim a ni a engkim hi thar lam vek mai a ni hei a hnah hei kan thlak tel bawk ang tui ngawt ang. Sure, I'll show you. I'll show you. I'll show you. I gotta learn thing. A tui chu va tam hmel si ve. Tam tep. Leh maw thin.